Sap ho khuan mi maksak leh danglam deuh bik tunge nia khawi lam chhuak nge tih an hriat chian vak loh khuh hming lemah Jack vuah sak hi an hrat khawp a. Cowboy hun lai te pawhin a nia Texas Jack tih te, One Eye Jack, Black Jack te an vuah thliah thluah a. Chu bakah mi rapthlak tak hmeichhe ril phawrh hmang pawh kha Jack the Ripper tiin an vuah bawk a. Tuna chanchin kan ngaihthlak tura pawh hi tunge nih an hriat lo vang leh a pheikhawkah spring vuah ang mai a intha zo fahran a zuan thei avangin Spring Heel Jack tiin an vuah leh ngawt mai a ni. Tunge han chhui chu a ni lova hriat chian a ni lo bawk a. Amah hi kan chhungkaw hnai tak kan hmelhriat a ni e han tih pawh an awm lem lo ni awm tak a ni. Chutiang chanchin chu ngaithla chhin dawn ang aw. Zan dang ang lo takin chumi zan chuan eng emaw ti tak hian danglamna leh ṭihbai awmna riau hi nei hian a lang tlat mai a. London khawpui chhunga mitin mai chu an muttui hun lai tak a nih bawk avangin zan lah chu a reh thuap mai a. Kawtthlerah chuan chhum lei vak a zam chuai chuai a, chumi zan chu thlahleinga zan ni mah sela a eng chu chhumin a hliah hneh deuh avangin rukru leh a ingeuh zawng deuha khawsa thin te leh thlarau sual te tual chaina atan erawh duhthusam a ni thung. Chhiatna leh thil rapthlak eng emaw tak lo thleng tur ang hrimin chumi zana thla eng pawh chu a ngui deuh ruai hian a hriat nghe nghe a ni. Mangang au rawl ni awm taka ral khat hla fe a ui u rawng rawng thawm chuan tui taka muhil mek nula kum 18 a upa Jane Alsop-i chu a ti harh hlawl mai a. An inbul velah chuan ui an bauh chuah chuah mai bawk a, mak ti leh ngaih tha lo fe chungin a mutna khum atang chuan a han inbeng kang a, a khum bula sathau khawn var chu a chhi eng zui a. Chu veleh an kawngkhar chu pawn lam atangin tuin emaw An rawn kik dawt dawt a, Jenny thin chu a phu nghal zawih zawih a. Chu kawngkhar kik ri leh ui bauh ri chuan a tiril ah manin eng emaw ti tak hian hlauhna na men lovin a tuam zui bawk a. A sahmul kawr lum chuan a intuam tha sauh sauh a, eng ti ziah tun ang hun zan lai pelh tuan kawngkhar rawn kik ta mai nge maw ni le? Thil rapthlak eng emaw tak a thleng a ni chek ang. He hmunah hian a pa leh a laizawn pakhat nena cheng an ni a. Anni chuan thawm engmah an hre lo ni awm takin tui takin an la muhil bawrh bawrh thung a. A chhungte kaihthawh chu tlawm thlak deuha hriat avangin phur lo deuh chungin kawngkhar hawng tur chuan a chhuak zui a. Kawngkhar a hawn rual rual chuan an kawngka bul thim zinga mi pakhat lo ding chuan, Ka pi, ka rawn tihbuai che avangin pawi ka ti khawp mai, Police Officer ka nia. Sawlai deuhah sawn ka hote nen Spring Heel Jack kan man a. Khawngaih takin khawnvar han la vat teh khai a lo ti a. Chupa lam chu han hawi a, a hmel chu rap thlak a ti lutuk. A ṭe chhuak deuh ṭhawt nghe nghe a, chu bakah mitthi ruang ṭawih tawh rim hi a nam huam mai leh nghal a. Mahse, chupa chu a intih hawihhawm em avang leh police officer ni ngei a insawi avangin Jenny chuan a hlau zui duh ta lo va. Vawi engemaw zat chu Spring Heel Jack Chanchin mite sawi chu lo hre ve tawh thin ngei mai a. Mahse ngai thu tak duh ngai lem lo va, han hlauhna chhan tur em em pawh hre chuang lo. Mahse chutia Police Officer nia insawiin an man thu a han sawi takah chuan Jenny pawh chu a phur ve leh ta deuh a. A hma a hlauh rukna te kha bo deuh duak hian a hre nghe nghe a. Khawnvar la tura pindana luh pah chuan miin an sawi huai huai hi thu dik a lo nih ngei dawn hi a. A hmel chu ka en chiang ve ngei ngei ang mawle a ti rilru ta neuh neuh a. Sathau khawn var kengin a chhuak leh vat a, pawna ding police officer nia inchhal chu a khawn var ken lai chu han pek mai a tum a. Mahse ni chuan Jenny chu a man bet ta thut a, a inring lo lai chu hneh zet mai hian a hrawkah lo rek chawt a. A lu chu a zak hnuaia cheh beh sak nghal tlat mai bawk a. Chutih pah chuan a taksa leh a thawmhnaw hak lai te chu a thamin a ham ta bawrh bawrh mai a. Jenny thla bar lutuk chu a ṭe tuar tuar a, a tal chhuak thei ta hram a. Hmanhmawh takin inchhung a tlan luah han tum a mahse, chupa chuan zawh te ang maia intha zo leh ṭuan rang hian a um zui a. Hnehsawh zetin a samah ṭham a, a kek dak nghal awr mai a. A hmai leh nghawng vel chu dim lo takin a ṭhamin a ham sak zui leh chiam mai bawk a. Inchhunga muhil mek a laizawn nu leh a pa chuan Jenny mangang thla bar aw rawl an hriat chuan an rawn zuang tho vat a. An thenawm vela mite chu tanpui turin an au chul bawk a. An thenawmte chu rang takin an rawn tlan khawm nghal thuai nain tuma man hman rual lovin chu mi maksak tak chu thim zingah pil bo leh ta daih mai a. Beidawngin an hawi hai ta mai mai hlawm a ni. Hemi hma lam pawha mi tam tak lo ti ral khel tawh tu nih avangin mite insawi thaihna leh thil ho mai mai finfiah lova hlau ve duh ngai miah lo Jenny leh Zelin chutia thlarau zuan zanga an tih mai a tawn ve takah chuan mite ngaihven a hlawhin hmeichhe ho phei chu zana pawn chhuak ngam pawh an awm ta lo hial a. Chumi chanchin chuan titi tui ber a ni ta hial reng a ni. Pa leh tlangval rual pawhin chu pa chu man ngei tumin silai nen an chang ta hial nghe nghe a ni. Chumi zana a thil hmuh leh tawn chungchang chu hetiang hian Jenny chuan a sawi. Kawngkhar ka han hawn chiah khan kan kawt velah chhum a zing deuh chuai chuai chu ka hmu nghal a. Chu veleh mitthi ruang tawih rim ka hre zui zat a. Ka tirilah hlauhna engemaw takin min man avangin ka khur deuh zawih zawih nghe nghe a. Mahse, Police Officer nia inchhal chu insawi rinawm em avangin ka hlauhna te chu a kiang chawp chilh ve leh mai a. Chu pa chuan thlasik laia putar hovin an khum thin, lukhum lum chi ni awm tak beng khuh chi hi khum a. Plastic lam atanga siam ni ngei lang thawmhnaw tle deuh ziar zuar tawt lampang hi a inmel bawk a. Thla nei ni awm takin a kawr ban chu a inpharh deuh duai bawk a. Awi ka rei a hmel chhiat zia mawlh mai kha rapthlak ka ti ber mai. Khabe zum lampang hmuihmul ki deuh a zuah, mitkhur thuk leh meng vam huam mai hi a ni a, a mitmeng chu meiling ang maiin a sen khuih mai a, a hnar chu a kuai vun a, a kareh chu a zavin a ka sen huam a, a tin a sei a hriam em em bawk a, chung zawng zawng aima min ti thla bar ber tu zawk chu mitthi ruang tawih tawh rim a nam bakah a ka atanga mei alh dum pawl leh var deuh a ti chhuak zuai zuai thei kha a ni tiin London khawpuia pachal lang deuh deuh te hnenah chuan a sawi a. Hemi tuma Jane-in a hmuh dan ang chiah hian kum tam tak chhungin mi tam takin thlarau zuan zanga an hmuh dan hmel hmang an sawi ve bawk. Jane Alsop-ina thlarau zuan zanga hmuh hnu lawk hian nula kum 18 a upa ve tho. Lucy Scales-i pawhin a hmu ve bawk a. Lucy hi Limehouse an tih bul lawka cheng sazuartu fanu ni a. Zankhat chu a laizawn nu nen an nutra pa ina zanrian ei kham chu an chena hmun panin an haw dun a. Green Dragon Alley an tih hmun, fa leh reh ruih mai misual leh zan vak te tual chaina hmun ni nge lang an pal tlang dawn lai takin pa pakhat sang den dun kawr fual lian tak ha lukhum tung et ut khum inthazo hmel deuh mai hi thim zing atang chuan a rawn zuang chhuak thut mai a. Lucy hmaiah tak chuan meialh dum pawl nghelh nghulh hi a phuh chiam mai a. Lucy leh a laizawn nu chu thla bar mang angin an rak chel chul mai a. An mang ang au thawm hria chu lai mite an lo tlan khawm thawm an hriat ve leh. Chu pa chu khawi lamah nge kal tih pawh hriat hman lovin a inper kang nawlh a. Thim thamah chuan a bo zui leh ta daih mai a ni. Chu pa ina Lucy hmaia mei a la phu avang chuan Lucy chu dam chhungin a mit a del hlen phah ta hial a ni. Kum 1950 atanga 1960 chho bawr vel thleng khan Spring Hill Jack chu England ram pumah hmuh a niin a chanchin thangvar rapthlak leh ṭihbaiawm tak tak te chuan sawi luai luai hlawm a. An hmuh tamna deuh ber pawh ram laili velah a ni. Sipai ral veng ten vur ang maia kut vawt thler thlurin an hmaiah a chuhsak thin thu te, a lo khawihtu chu a chang chuan an hmuh theih loh thu te an sawi tak fo avang leh An ral ven buk chungah te eng emaw chang chuan intha zo fahrana zuan kai thin thu te an sawi thin avangin mipui an thlabar nasa hle mai a. Sipai zingah pawh mahni chauva duty ngama lui pawn awm tawh mang lo a ni. Zanrei lama duty chu an hreh thin zia te an sawi tak fo avangin sipai hotu lian te chuan kum 1970 chho bawr vel atang khan chu mi maksak leh danglam tak mai mipui leh sipai te meuh pawh ti ral kheltu chu man chhuah tumin beihpui an thlak ta nghe nghe a. Kum 1977 khan zankhat chu sipai te leh tlangval huaisen rual ten an lo chan thap laiin Lincoln khawpui kawtthlerah chuan a rawn inlar leh ta ngei a. Mi thenkhat thinrimin sipai te thu pek ngai pawimawh duh lova an lo kah tak chiam avangin an man hman ta lo a ni. Chumi tumah pawh chuan a dan pangai ang bawkin rapthlak taka nui uar uar chungin Jack Zuanzanga chu a pil bo leh ta daih a ni. Kum 1937 a Burns leh chhehvela mi pakhat sang tak tak a intha zo fahran a zuang thauh thauh mai. Thingkung sang tak tak leh inchhawng sang tak tak te zuankhum zuai zuai an hmuh thu an sawi atanga kum 64 na. 1904 ah khan zan khat chu Liverpool khawpuia Everton hmunah chuan Jack zuan zanga mitmeng rapthlak leh sen khui mai chu hmuh a ni leh ta. Chumi tumah chuan mi tam tak an inpun khawm thuai a, chumi rapthlaka chu man ngei tuma silai leh hmanraw hrang hrang nen an veh lai tak chuan vawi leh khat a zuang thut mai a. Intha zo fe in kawtthler atangin inchhawng sang tak chungah zuang kai ta daih mai a. Chuta tang chuan kawtthler a zuang thla leh a, man tuman hnaih ve leh rapthlak taka nui chungin inchungah bawk a zuang kai leh daih thin a. Chutiang reng reng chuan chulai hmuna mipui pungkhawm te chu chhaih ta vel a. Mite ti ral khel nasa hle mai a, a huaisen zual eng emaw zat te chuan dan chep a man ngei an han tum chuan thim zingah awlsam zetin a zuang lut leh daih a. Chumi tuma pilbo chu a pilbo hlen ta rih a ni. Vawiin thlengin a hnu hma leh amah hmuh awm ang pawh sawi zui a ni ta rih lo. Spring Hill Jack chu tunge ni a, khawi lam atanga rawn chawr chhuak nge ni a? Mihring nge ramhuai ni zawk ang tih hria leh ngaihdan mumal tak siam thei an la awm lo va. Maksak tak taka che tlaiin mihringte tih theih piah lamah inthazo leh zuan zang lutuk tak maia a han inperh kang daih thei te leh a hmelhmang rapthlak lutuk bakah a ka atanga mei alh dum pawl a ti chhuak thei kha thil mak a niin ramhuai a nih an rin thu an sawi deuh fur hlawm a. Thawkhat deuh lai kha chuan London khawpuia mi pakhat che maksak ve tak thin Marquess of Waterford chu niin an han ringhlel deuh hlek a. Mahse Spring Hill Jack an hmuh ve lai ngei pawhin Marquess-a chu a inah a chhungte nen an awm reng bakah chumi rapthlak khawsazia chu mihringte tih theih bak a nih avangin Marquess-a chu ni theiin an ngai lo leh bawk si a ni. Chu bakah kum 60 chuang teh meuh mite ti thla bara che tla vel tur chuan tumain an peih a rinawm chiah loh bawk a ni.